Christian labu thar hian number za somruk pangana Khawvel tuifinriat zava hian lungai na ten min hual vela ti lahi non senglut boka kan mel riat sa ve kan yang heisu conference labu ate KHB conference labu ate hian oma ama ero chu conference labu mi ne chon asak dan it le pingan ang lo de ushet dona helai hi kan lo nghe ril ruwa alo cham het to mai thai kan lo sak dan thin tlang puya kha ma se ta hian tle min solfai athu chu danglam mi lawa solfai ro chu ton ti danglam de ushet anin ka hria chu chu conference labu kan lo sak thin dan ang kha kan ril ruwa a cham chuan abik takin khong puten kan la dik chia don lo kan sa dik chia don lo in ka hria chu ang chuan helai Christian labuan on da ang deuh hian zu hian han sa chin luk ila thange akipa ngaya di ki nia si ki kan mang not ni in kan niamang not khatin kan niamang not khatin kan nga Khawvel tuifinriat zava hian tingai ta ni kan mo bulla ka tang thot khan conference labu kan sak thin dana kha chuan Khawvel tuifinriat zava hian tinga kan lo hriat dan ani ta la so so do do re mi do la so so kha kan sak thin dan kha ne hetai chuan do do re mi do la la so ina kalta ni akat lo buka Khawvel tuifinriat zava hian kan ti thin kha ni to lovin Khawvel tuifinriat zava hian mo Khawvel tuifinriat zava hian ti tu ni Khawvel tuifinriat zava hian lungai na ten min hual vela omin kairo ka chandam tu buai na tuiten min chim lai hian olal isu nang châu lâu chu vana khianin tunge kanei leia po hianin nang lo chu ga du dang ma an lo ente lalpa kan len na hi suale tim na ralo lianin thamuan na mun renga lo i rom tiang ka den ma hi zong olal isu nang châu lâu chu vana khianin tunge kanei leia po hianin nang lo chu ka du dang ma an lo leilung ngai gian tim
nuaya hian iram diam chu bin thir tir la lei se om na min tuam tu hi lung oi takin kapal dayang olal isu nang châu lâu chu vana hianin tunge kanei leia po hianin ang lâu chu ka du du dang maan om lâu oh sakasakdan tu tlang puin ya atopa hian ka du heng te point concealer thin em kha o ma ha ka du han ti deuh kha a ol riawa ma se ani lowa ka du dang ma an om lo do mi fa mi re do ka du dang ma an om lo han ti deuh ngai ni oh za som ruk pangana sakdan tu tlang pui